Hetiang bukna hi Mizoramah hian kan hmel hriat viau a, retailer ah kan hmang deuh vek a, sazuarin an hmang bawk a, Aizawl bazar ah an hmang deuh vek a, hei en ila kan thil khai hi a inbuk tawk chiah a, a dik lohna mipuiin kan hre lo mai thei a ni. Amaherawhchu buk lung kan dahna hi kan thlak dawn a ni. A hma inbuk tawk chiah kha tunah chuan a inbuk tawk ta lo a ni. Enge a chhan? A hma ang khan in dah tha leh dawn teng. Ti hian a inbuk tawk leh si a ni. Ngati nge a chhan kan tih chuan bukna hi heti lai hi hian a awm thlang a, ti lai a phe hi inchen tur a ni. A inbuk tawk lohna chhan chu tunah hian a inbuk tawk chiah a, amaherawhchu kan thlak chiah khan a inbuk tawk ta lo a ni. Ti lai hi pakhat hi an vaw lut a. Tlai hi pakhat hi an vuah thin a ni. Chu chu Zoram mihina bukna dik kan hmel hriat theih nan hian kan ti a. Bukna hi buhfai i lak pawn an bukna a dik em tih i en dawn chuan tilai hi an vuah rem, tlai hi an vaw lut em tih hi en thin la. Buk lung hi an vuak luh lampangah hian an dah tlangpui thin a, chu chu thingtlang mite mipui tam takin kan dikna chanvo hi sumdawng hoin min ei chhiat sak thin a, chu chu mipui kan harh nan hian bukna dik leh dik lo hi kan hriat theih nan keimahni kan pe ve tawh mai dawn nia.